Natimuk khuaa hi mitam takin an hriat ngai lem lo mitlem te chawin an tlaw pawh zinga mi ania Australia ram Northwest Victoria Wimmera district chhunga omin akianga Mount Arapiles chu tlanglon thiam te lunglon thiam ten an thiam na en chin nan an man thin ma chuan he khuaa hian mi hriat a hlo lo hle ani na taka chuan helai hmun hi lungpui lon na hmun thaber pola ngai ania khovel hmun sang a hetiang lam thiam na nei te hi khom tu ani reng ani ma se kumza somnga chuang kalta kumsang khajriat somruk palia August thla khowot taka Natimuk bul heram ngopik taka Manganna nasa taka thlenlai ro khachuan thiamna chidanglam tak nei angai thung Manganna kara duhthlanna khirh tak sual let dan Chanchin ania Naupang pathum kumsom hnuai lam vek te chu an chenna in atangin chin hriat lovin niko chhung zatan bowa an Unau ramhnuaiah an vahvaih dan Chanchin chuan a zawngtu he khotlanga khawsa loneitute thinlung a hneh hle Australia ramhnuai nun khosak har satak kara Duff Unau Naupang te Chanchin mak tak hilo ngai thlawela nun har satna kan to changa min fui tu tur tumru na le chelna Chanchin ngai-nawm tak ani tukdang ang bokin jing boruak vot taka Duff chhung ko Naupang ho Frankie Isaac le Jane te chu khumatang chuan an lo tho chuaka an chenna thing in te takte chhung chu han pindan hlei thei po ani lem lo jing khowot hnuaiah chuan Naupang te chuan an theiang ang thokin an chemol mola kan in tia an kau ve chhung chu beram sakan le thingpui chuan rimtui tak chuan a fan hneh hle an ma ni hi ramakhosa thin pa ngai an ni hrima nu ber hana chu in lama omin an pa ber John Duff chuan an bula om Spring Hill Station a thing mystery le beram zawngtu na a thokani tuk thuan ei khama pa ber chuan a sakora chuangin na tho na lama pana Naupang ho chuan in chhung chet ol samnan an mutna te tel tha in gil khata an beng khom ve boka sum klem te an hmu chu an ei berani a an thom nei chhun tela beltam takai voitam thom that to ti alanga atul tak tak huna buntur pheikhok po an nei ramhnuai nun phung le thom riwa te chu anin om tleina berni in an tual chaina ber po ani bok chumituk bika chuan Naupang te chu nu ber chokin thinghna le atang tla fom turin ramlama an chuaka thinghna ro te chu an in le a che vel han hol fai vel na tur mun phia siam nan an mamo em ani an nu chuan an ril tram pal hlavin ei tur klem te a fun saka ngai thatakin an in atang chuan an in tir chuak ta a Naupang te po chu an hmalama an ta na hlo om thei tur po eng hel lem lovin hlim takin ramlam pan chuan an in chom chuak ve a khuaa chu arovin thlasik ni eng boruak chuan lum a chu anep angreng an in kiang hnaya thingpui kung phul hnim le thingbuk sang chi te chu apik le a chung hnim le thingbuk hnuai te chu ramsa then khat te deuh chi tan chuan adai nuamin chenan tak po an hmang ve ani hnim pik kar te po chu abikin ramsa te deuh chi hrang te in thup na mun thaber ania rultur nei chi te po an tam hle Naupang te chu rama chuan an vak hla dewa Isaac a upaber kumkomi chuan akong sira hreite pai tra chungin hma a hruaia anau chia kumsari mi Jane nen chuan anin kara ante ber kumlimi lek Frankie chu him takin akal ve nak boka rivak lawa chuan Naupang te chu an che vel nun phung hmunom le thom makpui te chuan an rilru ala peng ta thuaya an chungzon loka savachi hrang lo chiar nok thom te an thom hria lai king na kara lo dak zor tele tangkeu thlabar thingkung a lo bei trau le sadang te po an kalna konga chuan an pel zela Isaac chuan a hma a thingbuk lai lo om chu a hmuin midang po chu a ko hmu ve ngala an thlen rualin thingtang le a hna te chu an thei ang to ka tam an che khoma
an in lamalet le vat turin an tel khom ngal hnuaiah chhun an chawlh lai chuan tangkeu pakhat chuan an mit ala tatlat Frankie chuan hmasa berin a u te chu a hril vata an hmuhnawm tih zawng tak an ingang boka an hnatul tih lai po an ngai sak man talek lo mai rang takin an vai chuan an zui ta a tangkeu chu hnimpik zinga lutin an zui zela a topa thingkung pakhat bula an vatlu chuak ta hlol an ber chu man pha ka a om tak lawa chuan an har chuak ve ani che kang chu an tlai pal ta ka an nu ho hlavin an thing fom khom na lam chu an pan le ta hnak hnaka an duai chuan khuwa an tlai ta hle ti te po an in hreve bok an thing fom na atang chuan an om na chu an laviau to a an om na lai po chu an chiang lo hle tin ngo chunga an kal thui tak zela an che vel hriat chian lo na chu a zual ta sau sawa Isaac chu a hlau thawng rutana ma se huai sen takin Unaute ti hnual lo nan ma a hruai zela mun pakhata chuan kong ru hlui deuh to te po an hmu a an in lampan na kong a po tangei ni hria in han hlim phul hlut ma se chunglama van pol rui mai bak an hmu phak chin le chevel chu an tan hriat ngai lo hlir ani zo ta si Isaac beidong chu thingkunga lonin khuwa te an thlira ma se a hlok lo hle an chevel an hoi vel chuan a hriat lar tak munemo chin chiana emo hmu anei lem lo a hmu thei zawng chu thing le hnim an zar le hna in thua buk lui zawng ani maya an in lam ni om thei eng ma reng alang lo zam ru tak chungin Isaac chu Unaute kianga chuan an chuk le a berani na in threrengin a in ti huai sen luya Unaute chu a hnem ve bok ma se hei ero a chiang hle an bowa han bei sei tur dang an nei lo engtin nge in lama an ho le ang ti po a hrehek lo an beidong chu an han aw le chiam thrina ma se an mang ang rol lo chhon tu chu an kiangaram re tak chu ani mai tlai khuwa thim tana chhun enga hmuhnawm thlira an thlir te chu thim thama ero tri bai om tak angin an lang tranta an kiang hnai loka sihal u thawm te an tom hmun atanga zawngtu ra lo chuak ramsa te hna ro palrinok nok thawm te chu an hre thei ta naupang te chu an hlau thawng ta hle zan bo ruak ro taka chuan khuwa po avot ta em mai si Isaac chuan anau Frankie chu aril rumang ang tur hreran chungin an hnem vele boka chutiang chuan lo thei lovin naupang te chuan ngo chhunga chuan an bo watanga zan masaber an hmana lo tul ta a ama le Unaute mutlum thei dan tur ngai tu in Jane chuan a kor fual hak lai te chu a phela a Unaute chu a sin tira amut kornen chau khurdat dat chungin an bula chuan amu ve ta a Duff Unau pathum te chuan classic zan khovot takara chuan mituinen zan hun chu an mangta ani in lama thung chuan nu ber hana chu in chung sekrek thokin ala buai hle a an fa te ha in ti taka an lo ho ma in ati tur ang ti zo man nge alo tum ve ani ma se chanula ma po naupang ho chu an lo la ho mai lo ta ka chuan ani po aril ru anuam lo ta hle an ma ni ko turin pon lama atlan chuak ta ruaya naupang ho thom om ang reng eng ma hriat tak mai lo awangin wanlum tala in anin kiang al hawak lo nimpik mun thleng chuan a han chuaka a thei to paringin an awa an hming kimin a o chaurak thlengin an kowa chhon tu reng an om lo a pasal na thok zo alo ho chuan a fa te lung kham na awangin alo buai hle to a thilom dan zong chu alo hril ngal chunga lau thong lo tur le naupang te chu an kal thui deuh hlekanga a awri an hrephak lo mai aniang ti in anupui chu hnemin pa berpo chu an fa te kautur chuan a chuak vele ngala zanri ei ma in kan vain kan lo let le man em ang ti in atiam bok ani po chuan orol topin an fa te chu an aw ve takna a chan na reng adong tabik lo zanrei fe nuwa po a hlo tlin tak lova chuan Spring Hill Station lama let le in midanga pun taloma azana chuan an sakor chunga chuangin man mo takin Duff Unaute zawngtur chuan an chuak taloma
mun machin chhe na eng ma om lo na ramhnuaia bo lo om zia chu an chiang tlang hle bok van nei thlak takin thabial zan ani a ngo chhung thimlu tuka po thlaeng chuan khomu ati zia om hle John Duff chuan midang te puina in afa te chu an hmu thuai a ring tlata hana chuan beisei titi ngai thalo takin in lama alo ngak bok ma se zanlai pel hnuwa a pasal John Duff alo ho chuan Naupang te chu an tel tatlat lo heng hun lai hian ramhnuaia dam kho chua theina chance ala claim hle a European mi a hmuna in beng belta jinga ramabo thita soitur po an om nok aram mi le sa dik tak khosak phung hrasa tual mi ang anni lo wang te po ani ome helai Wimera district a khosave tho tual mi te chuan an fa te chu bustakar anti mai zondan an zirtir train kuandong beri te chu ayatan thaber jinga mi ania mali thinglung khe manga tui thiang hlim zondan te po an zirtir bok train ma se aram mi dik tak po ni lo ramhnuai chinchang hriat na tlem le eile in tur tla chambok Duff Unaute din mun chu a thalo hle nim na adai tling khom in na chang an hrehlawa ma se chung chuan an tlaturin adai rei tok don lo heti la hian John Duff le a thian te chuan kar top chung zong khan Naupang te hi an zong chhun zom renga ma se an thorim na chu a bei tham hle tho tran ni tu kalo ni chuan a zawngtu zinga tamjok chuan Naupang te chu an dam chua theile nungdama hmu tur an ompo an ring to lo hle mai bozon na chu ti top mai turin thuron te bok ma se John Duff chuan afa te chu damin emo hi in emo tala a hmu ma lo chuan a zon chu aban san don lo ti a thian te chuan an hriat puya chu wangin a hma aya na sa zoka chet la turin anin buat saile ta a chu mini tlai lama chuan zawngtu zinga pakhat chuan dum kara ke hniak te takte pahnih a hmutangeya chu chuan an bei seina po atinungin ati thar hle zawngtu pol te chuan ngo chhunga hnu chu an chhuilut zela nimpik le rampil ril zoka chuan kilometer tam fe an thleng ta hial mai Naupang bo te hnu ma ni om deuh tur chuya an wa kual hnu chuan Naupang moza ni ngei chu an charta ate ber Frankie ta nge yalo ni a chuan thil hmu chhuwa chuan zawngtu pol ho chu phurna thar a siam le ta hle mai chuta chuan zan an riaka atuka ni chhuwa rualin bozon na chu an tran le ta a nile nga an zon le hnu chuan Naupang ho sul hnu then khat an hmu le ta nge ya jain lu tuam na puan te tin thingtang lo in tel khom te po chu ma se ninga la yan zon na anita a an unau zinga pakhat tal po khoya ma an la musi lo chuti chung chuan John Duff chu afa te sul hnu an hmu atang chuan ala beidong du ho lawa Naupang ho chu an ladam ani aring het bur chu mizan Manganna a mutmun an rem lai chuan thlipui ron thokin ro aron sur ta chiam maya Naupang ho le a zawngtu te tan po zan hre om tak ani nge yang ma se Naupang bo te chuan tui thiang hlim in turan nei pha ngei dona chu an tan mal som na pakhat ani tel an bawa tanga ani rukna chuan Naupang te chu an chaw ta hle a kalzel thei an ni talo ril tram le tui haldang charin theile theilawa thuilo te an kal le hnu chuan chawin an tluta der maya thingbuk hnuaia thiang derin tui takin an muhil tabor bora ani sari na alawin her chua meu chuan azong tulampo an beidong to tak zet ro puiwan on sur chuan leichu atinem vek nen an hnu chui lai chu an hlo pha ta bok si an zon na chu ti top mai rot anom le ta a ma se John Duff ero top thei ni in na in hrelo afa te chu a hmu anga yani chuta ngai tu na thar nei in aram mi le sa te puina dil atum ta a chung ho khosak na hnai ber chu elgen tlang bul kilometer som thum chuang zeta hla a ani ma se John Duff chuan afa te chu zong chuak thei turin thiam na an neyang ti a chiang hle an jinga then khat chu chung mi te om na lam panin an puina ngen turin an chuak ta a aram mi le sa mi pa pathum chuan puyan lo rem ti a atuk jinga coffee cha lain John Duff chu
chung mi pathum te nen chuan an thok chuak le ta a afa te dama hmu ngei a bei seina chu alo thar le ta hle heti hian naupang te chu niriat le zan sari chhung zet ngo chhunga chuan an bo to ani aniriat na jing kara chuan pa ber John Duff chu khotwal mi hnuchui thiam te nen an chuaka miton hriat nga tak Vector Station atang local Alexander Wilson po in anni chu aron zom ve bok Wilson chuan naupang te hnu chu a mu chuak le tangeya tuna chuan film khur le muang zokin uluk tak si in hnuchui na an thok le theita an hnuchui lai chu hlo le hlau takin film khur takin ma an son zela tha thla hau lo le khomuang ei lova an zon hnuwa tlai ni atlak meu chuan naupang te chu mu turan la om ta chuang lo ani ko na jing khuwa alo var meu chuan a zawngtu pol lampo tlem te chau an ni to a ei in turan pai po alo phai ta hle mai tlom nga ya in pe tam jok chuan beidongin an hosan to boka ala chambang te po chuan an ma ni ngei po in zan khat dang tak nial po an hlin to lawang ti an chiang ani tundin huna chuan arammi te chu an hluzual ta hle mai tu el phak rual lovin hnuchui an thiam mai ba ka an hnuchui chu thawnthu ang mai nan chiar theya azawngtu dang te hna po a om zia le ni phung an thil thiam hle bok an soidan chuan a upa ber Isaac chuan an te ber Frankie chu thui vak lawa puwa tin naupang te chu thingbuk hnuaiah Frankie leitatin an mungei bok ti ani an chui thui zela hmutharlam deuh an hmu chuak zel boka chung Unau thum te tor chelna le anin ngai ven ton dan chuan azawngtu teril ru le thinlung a hneh tial mai naupang te chuan lui kuang ro to chu an thleng ti an hreta a an in lamemo khoilai huan emo ber apuang ti ringin chu lui kuang chu an zo nge ani ti po a hriat hle ani kuan ani leng chuan bozon na chu an chhun zoma a u te chuan Frankie chu adara ko in an la hnuk ve hram ani ti po an sul hnu atang chuan alang ani John Duff meu po chu a beidong ta hle mai zan khothim hma a afa te chu an la hmu lo chuan midang zong chuan a zon na chu an top san ngei don ti po a hria a lai nit la tur chu kolkila a sen phut maya naupang te hmel ero mu tu reng a om lo ma se afa te pathum chu nungdama hmu tur anom to lo mai thei ti rin na chu aril ruwa apom du chuang lo chuti aril ruha taka omlai chuan ana tho na hmun le Spring Hill Station nei tupa du Smith chu abula ron kalin aril ru hrethiam takin azon na chu an ban san mai angai hmel thu aron thil tareng bok John Duff chuan beidon nan hrim atop nan himpik kara chuan a han chuang chuak le a afa te hnu engemotal hmu le ala in bei sei cheu a hmu thei chin ang chu ulok takin an thlir kual le a tlai ni tlatur eng dul rui hnuaiah him theilo lei char hun paphul mailaya sarwang ni om tak chu a hmuta a sakora tang chuan rang taka chukin chulam pan chuan atlan phei ta a an Unau nu korfuala in khuin an pathum chuan an lo mubam mai ti a hmuta a hlim lutuk chu aw chuakin John Duff chu atlan chak zual sawa ma se an che hau lo mai a thinlung hlimna chu hlouna chuan aron khu bo ngala afa te nun na chan him turin atlai zota emni ti ngai tu na chuan ati hlau le ta vek a hlo tling talavem ni an taksa te takte chu a thut na ya Jane biang dai taka chuan akutan ngata dim takapomin a thosek sek chu a hretei chuta atrap chuak ta hom mai naupang te chu an ladamani an din hunero angai tu om le a ma se an ladamani kumkomi lek Isaac chuan ronmeng a deuh phual chungin ron mela chutia thom lo om ta thut chu hriat thiam tum ni om takin aron phun deuh nuwa apa hmel an hmu ta ka ero chuan a hmel ha damta nikuwa zet an bo chungin upaber ani na anga anaute enkol mo phurna hau tak zet chu atling tlata ani apa chuan ronzong hmule in duat takin enkolang ti achiang bok Isaac le Jane te chuan ante ber Frankie himnan nasatakin an beya Jane chu angai to om zual hle a chan chu zana a korfual hak lai chu
a Unaute sin tirin ani chumut kornen chau amut thin wang ani ti chuan Naupang te chu an nu bula him takin an hruai ho a duat taka lo tuam hlomin lim takin an cheng ho le theita ani an Chanchin hian Australia rama mitam takteril ru le thinlung a hneh a thil mak soin an soi Duff Unau bote an hmu na hmun hi lungphuna chin chia ani nge a tin Horsam rail station kianga kudam lian tak banga chuan Duff Unaute chan chuan a konga aram mi an mani puitu nu chui thiam mi poimo tak lemzia chu langsar takina ombok Duff Unaute Chanchin rilru hneh tak le mak tak maya an chan chuan a hian Bible lukaziak bungsom panga a Isua tekhin thular ber pakhat kha min hriat chhuah tir thin mizo langai te zinga a khosa thina Farisai tele sakoswai tudang te chuan chu chungai theilovin musit takin he mi hian mizual te apola an hnena te chowa ei ve thin tin an deu so ani an tong kam kha mu sit na le hnuai chiana na satakatling ma se Isua chu an thu soi chuan ati boilo nia let ai chuan thon thu a soi thunga mi beram punun chu a ha thlaka anin ombok beram vengtu chuan zana a beram te chu huanga da in anei thei tur hnim hring hmuna hruai turin jing khowar mai na tho angai thin chu mai ani lo beram vengtu chuan beram rual tam tak khunglen lo anei chuan khowot po soilovin zan khuaa in pona a beram te avena ngai thin chu amo phurna ani a beram ten ei tur tam tak le tui thiang liman nei theinan a en kola tulani beram te hian luya tui luang lai an in ngai lova beram vengtu chuan ni tin in turan nei nan tui thiang lim omna tui khuaa zongin chuta chuan a hruai angai ani beram te chu an mani se tuma pel thin tu ramsa te laka him taka anom theinan ven him chu beram vengtu mo phurna ani bok beram chuan tekhin thu a soi chu heti hian an ti topa chutiang bokin mi fel som kwa le pakwa sim chuan tur neilo te chunga ai chuan mizual pakhat sim chunga hian vanami an lomzo kangti ka hrila cheu kong tam taka chuan Naupang bo le beram bo ang hi kan ni ma se pathian chuan min beidon san du lo johana bung som le som pakhata I suan beram putra kani beram veng tu tha chuan a beram te tan anun zong a hlan thin Isua chu vanro puina kalsanin leya hian min zong turin alo kala chu mai ni lovin sual lakata min chan chuaka a hnena chatuan nun kan nei theinan min hruai kir le atum ema kantan chawa anun hlan a in huamani nangemo keyemo chau hi khovela hian beram bo om chun ni ta ila Isua hian anun na a hlan tho ngeyang chu pathian mangai na tak chu ani beram pakhat chau po hi amit mua a hlua nangpo I hlu ani duhthlanna dik lo le beidon na awangin hreom takin inun I hmang to mai theye ma se I hlu ani